mumang thin lunga fi em chu vi vanal sanga kum sang kha zakwa somriat pali october thla khan kapa hawin zobok bul don ram chung vai zango a thingzain kan riak thina EGS kong pui ngo chunga ria bu kan sa chu ta tang chon kan thingzaina chu la lote ni october thla kar top lama kan riak lu chu kapa chuan ngau lubung hi chara kapua lim takin kan aya thingzai ha lai hani boka puar takin kan ei maya anu atang chuan engamo ngai that lo na riau kanaya eng han hu le mi te anga thom han ria po kanelo ma se engamo ngai that lo na riau le tit riau na keini unau thum chuan kan nei tlat maya abik takin ka u ro khu ma khan a hlau bik riau mai ka pa chuan pulal sang thla ma khuan nakin zan chu insonila thang I u hian nuam ati lo riau in ka hramai atia tlaya chuan kan buka chote kan ei hnuin pupi si lal sanga thla ma chuan kan riak thlata a zana chuan chhun lama hna kan tho ha te uwang hani che kang chu ma taka kan mudai maya kan lo mutui hlom viau niang jingdar ni vela chuan zunzungin kan har hloma chuta kan mutle don muthil ma chuan kan mu mang chu kan soi ta hloma kapa hne na chuan ka u chuan kapa tuinu de mu hi a thalo an tiam ni kha atia kapa chuan a thalo ti san love kan thitlang du deuh an ti mai lom ati maya kei chuan tuinu deuh chu ka u I hmuem ni katia ka u chuan o kamu manga ka tui halo hal em maya tui ka zu in tur chu tui hi alo no em maya ka zu khoya ka tlale ngala atia kei chuan ka u kei pon kamu manga ka auna sa che sin atia ani chuan engtinge ka oma min au atia kei chuan kamu manga mat leithlang tui choina chhaksi khulaya khuan mau puma kan lo chuang hloma kan mau pum la chu achungte kan lo nei tira keile kapa kan chuanga nang le hruaya in lo chuanga ti chuan chhaklam panin kan chowa ama tui fim takha tui alo liana tui chu alo nuin alo khau tariau maya nangni hi a len thlazel chewa kapa chuan I u te khu awro ti khona len thlazel mai alo tia ti chuan kalo aw vak chewa in panin in lo zuang thla in lo hleu chhota ni hruai hi lo pakai theya nang sui lo thleng ve tamia lo maya katita a chutia kan thu soi chu kapa chuan alo hre renga atu ka chuan voin chui ho mai teng u in hritlang dewani atia choi khama chuan kan ho ta a kan ho konga chuan mau pum thadeu mai hi alo oma ka u chuan ka pon tho ala hi min a chokte kan biakin hungna gate bulkhi a cheto lutuka a thakna tan mau hi kan pu hong te ang atia pumriat lai mai chu sata game sari vela hla tang chuan a pu hong ngar maya atukin rini chuan ama chawin a hunga cholni te chu lim takin kan mang zo vele ta thotan December ni thum sangkha zakwa somriat pali zinga ka u chu alo kala kapa hne na chuan kapa voin chu ko thanin building hatlang han kova natlan ve ka du riau mai ron tia kapa chuan indu ta chuan kan riak ri lo nga ne mai lom atia choi kham chuan ka u te chu biakina natlang lovin PWD kong black top na tur thing tan an lo ruata tuna hawlong kong new do na tanga peng kilometer ni velami tan turin truck roka chuan a chuang liam ve ta a keipo ka ria tak lawa chuan dilmong kan huana ka zuk fe mai te ang katia huan kan thleng chu ni asain khuwa uap chur maya ka chaw em mai boxi a ka tui hal boxi huan sira korte tui chu in turin ka wakala tui chu ka in treu maya na tho ka za boxi lo ka chaw lutuk chu pial tlep tui tling bula kamuta a kalau mu hil manani kamu manga chuan van sanga khian thli ron tle tur chhumdum mup ronin let mup mai hi akal vut maya chu chhumdum let but kara chuan ni engmoi em mai ka mu boka mi hi a em maya chu ti lai tak chuan usangte ti ri chu mi ron ti hara kan en chuan kanau zual ko lek hi lo nia khatia ka u te kalta chu soitak angin hawlong road don khopia lok kem ni vela la kong chaklama khuang thli thing chu ki tumin
arain an zai meka chuti lai chuan an sakkorte le lama chuan an thian te dangin pang tua hin kita rin lo tak main alo tleng vak maya chu chuan ka u chu aron kho thla a alo thingal mi mai hi lo nia chumi kan thiat ve le kamu mong hau kha chiang em mai hian ka thin lunga le ka mi thla ron lang non on tamaya tun thleng hian engtik lai po in min zot se fia em in ka thin lunga acham renga ka soingal zung thei rengang tun nu ta hian kamu manga longa kanin karna lai ka mu ta hian ka thin lunga kamang tuk ang diak hian ala chiang ani thil thleng tur mu manglama hriat na jela limpui pathian hian mihring te hna thil mak a pe ve thina chungzinga chuan kei ngei po hi min pe ve a alom om rualin a thena chuan a hre om na chen atam hle pathian thil pek ro pui tak min pek chu mu manglama thil thleng tur hriat na hi ni tila dikber ome chungzinga tlema zong chu ka hanta lang dona ka thil ron tar lan tur hi ani le kumte ka lo chin chia dep lo wangin a hun le ani te ti sual pal hlek po om mai theya mi lo hra thiam donia kum sang kha zakua som ko pani khan kan u nawin phai ruanga bu sengin kan in hloa ria ka in hlo fa kan nia kan ria tanga zan thum na chuan mumang ka nei ta a kamu manga chuan ka pa boral to nu hi ka hmuwa ka pa chuan tuipui zau tak chunga hian min kalpuya chu tuipui ral kan thlen chuan pangpar munania pangpar chi sang hi alo par vul chu maya moi hi kati em maya tuina chim china chuan lungpui hi alo ompoka chuta chuan ka thua ka han hoile chuan rale lama kanu chuan min aw vak maya ka pan hena chuan kanui min aw wangin let le ka dila ma se ka pa chuan ke point ka ngai thau chelom atia ma se kanu trap vak ka muin ka pa chu ka dil le a ka pa chuan min hruai let le ta a ti chuan ka mu chu ka har lol maya atuk bu kan seng line ka thopui te hena chuan ka soya ka thopui te chuan makan ti em maya min soipui ngai na vak po an thlem lo chanu atang chuan ka khua asika engma hrelovin ka om hal taringot mai ina min hruai ho a damdo ina min lo admit rungot mai hi lo nia kar khatlai damdo ina ka om nu chuan ka lo thale ta a chuta tang chuan ka pa hi voi khat ma kamu manglama po ka hungai talawani kanu khan mi lo aw kir lo ta se ka thi ve mai don ni om tak te hian ka hrathin kumsang kha zakua somkua pali bu sengzo lama khan kan unawin mi lawa riakin kan in hlo le a ho tumin motor kan changa kan mu thailo wangin ni thumlai mai chu kan chama kan homa chi azan chuan mumang ka nei le a kamu manga chuan motor kan lo chang le a motor ruak deuh hi kan lo phar ding zo lova truck thing zai phur hi lo tlana ani chuan min tlan pel le a ma se ron tol kir le a ta chuan lunglei kal turin kan lo chuanga ma se khaltu te chuan rui ema wangin hauruanga kan top sana kamu manga chuan chu motor chu akal zela sajai bula lo cha suala ti chuan kamu hil chu kalo harta a atuka chuan angai te in motor kan chang le a kan cham rei to wangin hon thuai chu kan du to hle a kamu mang te chu ka unau te chu ka hril bora kalo man to ang tak chuan motor ruak zet chu kan han phar thina ka phar ding zo ho lo mai a to pa chuan truck thing zai phur hi lo kala kalo phar le a ani po chu ding lo chuan atlan tlang le a ma se lo tol let le a ta chuan kan lo chuang ve ta a tluang tak chuan kan kala hauruang chu kan thleng ta ke chuan kamu mang nei po chu kalo hra chang to lova kanau te chuan kamu manga wang chuan zel hi an lo tu lo ni in chuk an rot ta a ke chuan ka hriat chan to lo wang chuan enga nge mo kan chuk mai mayang le ka ti hlora an ni chuan imu mang khai hre to lo em ni min han tia ke chuan ani tak ka tia kan chuk ta a hauruang khuwa in en tir tur te po an chuang ve thunga ma se khal tu ten rui ema wangin an lo chuk ve boka sazayan pel fel de uchi ati in chu motor chu a accident ta ni pathian hian kamu mang hian min chan him fo to a mitam takin mumang mai ani antia ma se ke chu pathian zara kamu mang hi
mumang mai ani lo fo thin ataka min mu tir thina wangin kumsang kha zakua somkua pariat khan ka thian nu phai kal hian bengbe minon hona alu ka ti in thil thlon pek ania ka ro ve ema ma se bo ta dei maya ka zonga ka mu thai si lo cholkan ni na vela chuan mumang mak deuh mai hi ka nei le ta a kamu manga chuan mun than de ka thian nu pakhat thingrem monga lekha in fun ka muwa atu ka chuan kanu hena ka bengbe bo kha ni zan kamu manga ka muwa ka thian nu thingrem monga lekha in tuam thlapin ka mu sin ka tia kanu chuan ngoi te tak ani ka mania lo jina alo la te hi ani tak ngem o alak chu ka ring si lova atia chutia kanu na han soi chuan rin na lian tak ka nei ngala anu de ya chuan an khuwa chuan ka wazina an thingrama athala ka da thina wangin athalak ena ka dila aphal manglo chung kalak sakpa in a thingrem monga chuan kamu monga ka mu ang chi khan ka thil bo chu ka zu muta ni ke hi mi hrisel lo tak kania santen na wangin no pangte kani lai tangin athi thile lo ti deuh reng kani ome kanu soidan phei chuan mi thi dana ina thlathum chung ka ompui che min ti thina nula kani nuwa po kapum hi ana maya karil phi ran zaya pasal ka nei nu po in kapum lam hi ala chiang kuang thei chuang lova ka in entira ultrasound in min ena kakala chon lungte alo oma aizola zaiturin min tia ma se chung ko har satna wangin kan kal thei lok lova ka chungte kanu le paten min vai pui ema kan la tur chu kan in tuaka mi poisa 10,000 puk chopin kal kan tumta a kal mai tura kan in pu cha lain zan khat chu mu mang ka nei le tatlat mai kamu manga chuan mei che pakhat hian kakala lungte om chu alo zu chuak veka ka kut phai hian alo om rui maya tunge ni tin kabula mi te chu ka zota puton loyan do pui ani kha an lo tia thil mum pakhat hi min lo pe a hei hi vong thatla tang che min lo tia ka harta ka har ve le ka chung te chu ka hrila aizol hi kal lo mayang u kamu mang hi dikle thawang ka tia ma se ka chung te chuan kal turin kan lo import sai vek to tho thova ikal reng angu an tia ti chuan kan kal ta a min han check up la in IVU te chuan an han en le a ma se engman mutalova lom takin kan hole ta ni